Awle tur tumah chuan a chhuah hnihna kan ngaithla leh dawn a, ngaihnawm dawn khawp mai a. Thing lian tak mai fit tuk leh a chanve atanga fit sarih inkar hawlh tlang vel khawp a lian a lo bo ngawt dan mak tak mai kan ngaithla thung dawn a ni. A nih leh chutiang lampang deuh kaih hnawih deuh chu tawn tei nei nual em? Khulai in awm lai leh lai lo pawn. A kan awm lai khan Bangladesh ah te Arakan ah te kan awm lai khan engmah hi sawi tur ka nei lo va, tu tlai pawh hnu Ka hmuna hna ka zuk thawh hian thil mah deuh ka tih hi chu a awm a, mahse chu pawh ram puai ka hmu ka ti chuang lo pa. I sangkhat leh zakua. Sawmhmuhia leh Sawmkawi inkar vel kha a niin ka hria a, a kum tak a kal hre tlat lo. A hriat a har tawh lo. Vawi khat chu Kang hmun ramah khuan Vaisam an tia tlang sang deuh mai. Chutah chuan ah eng emaw ram vak hian hrui zik tih vel te hi a tam a hrui zik theh te hian ka kal chhuak thin a chuan tum khat chu zawng tah lawh zawng tah lai hian ka han ram vak kha ah hei hi chu a hlawh tlak hi a thian ka sawm ang a an lo ila that hi ka ti a kha kha ka haw kha tunge thing thiam deuh ang aw ka ti mikhual deuh. A khaw a khaw piah a khaw chhung a piang lo ta khan chuan ka hre chiang vak lo deuh bawk a min kawh hmuh kha Aizawl lam chhuak tho nge ni Manipur an ti zawk ih hruai a an tia driver kang hmunah khuan kang hmun ula kha nupui ah an nei a kha kha. Thing a lawn thei khawp mai an ti a, a nih tak chu ka ti a. Ka sawn ta a, kan kal ta kha a hmun chu kan han thleng a, lawh tura ka han tih zawk takah khan engemaw chen a han lawn tawh hnu khan cyber tur a tam lutuk a, a sen nasa lutuk bawk sia a ruai. Rawn chhuk mai teh laiah hian ka hmu tlatin ka hria ka ti a. A kha ka han en chiang kha zawng ṭah pawh a kawm hlai chi ṭah phung an tih mai hi a lo rah khawp mai. Rawn chhuk mai teh i kit mai ang a mar lutuk a ka ti. Kan kit ta a. Thingkak a thlang lampang thingkak tha deuh mai ah khan a in vaw tang a tlem a a ler lampang kha chu awih chho deuh hlek si zawl tak loh deuh hian a awm ur mai a a rah kha kan sat thla tikhan ka han hawi thla a kawr. Kawr kamah khan kan kit mai in ka hre sia. Ka han hawi thla a kawr lampangah khan kawr kam kan awmna lampangah khan thing hi ngiau thing hi lian pui mai hi a ding zur mai a, a buk lah kha siam chawp ang mai khan a kha thuai a, hei kan duh tawk te pawh kan mal tawh hi. I ui deuh leh a vuak thlak kho te pawh kha lo chhar khawm mai mai la, a khu khaw lai thing khu han en la a sang em mai ka zuk bel chiang tiang ka ti a, a chhuk thla ta kha ti hian mual te kha tian a awm a tian a chhuk thla kha mual te thing din a lai tak kha atang khan a bung thla nghut mai ti hian ka han en chiang kha thei hai ni se a in awm ka tih mai niau thing lian lutuk mai kha a lo nia thing zai kha kan zai ka zai tir zeuh zeuh tawh a mahse lam hnai tak tak ah a la tam deuh avang khan a kan teh chhin mai mai teh ang hetiang em em mai a thing tha chu a lian bawk sia kan teh chhin mai mai teh ang ka ti a hrui kha sei tawk ka chhat a a thlang lampang bung nghut ka tih kha hei lung kel ha kan tih ang hi nia a hel kual thei a a han chehna tur vel awm ah khan hrui khan ka han ti a ka han teh a ka han thlep hnawk hnawk a hmun thum ah ka fit hi hetia ka han ti hi fit khat ai hian a sei hret a a tiang vawi ruk leh a chan ve te reng hi a lo nia a engtin nge hei hi zai ta ila kan pawt hawn ang a tih dan awm ang em tih kha ka ngaihtuahna khan a rawn awm a engpawh ni se ka hual phawt tiang. He lampang a thing zai te an luh hunah tih vat tur nih hi ka ti. Tikhan a mual te lah kha a nuam bawk sia, a hnuai a bung nghut thlang lampang kha chu kawr rawn zawm zel kha tikhan a changel hmun hi a awm deuh. mai a bawk a tikhan ka haw san ta a chua hun a kal deuh hret ta chuti lampangah chuan thing zai tir tih vel te kha an thawm i sawi kha kan han hre ta he khai tih chu rik vat tur ni chu ka ti a kha kha ka thenawm hnai lawk a ah tlangval tih tur hre em em loh ram kal leh eng emaw a chu fel ve tak khang te kha lo han zawng teh u in hmuh leh hlan te lo dawh ula ka zai tir mai ang ka ti a han kal a tlaiah chuan ka hmu hauh lo mai a a rawn ti a a inrin sikul kalh loh ni ah khan hnung e a awmna lai te zawng ka hriat chian em kha ka chhuk ve hrim hrim tiang ka ti a kha eng em nih ram chhuak kha khati lampangah khan hmeichhe pahnih hi hetah Aizawl kalkawng lampangah hian hrui zik kan kheh dawn kawngpui ah kan nia hrui zik han kheh mai mai kan tum a nia hmeichhe pahnih khan mahse a ni awmna te chu vai sam khi tah tlang sang liam ah khan nih si avang khan ka han kal reng reng te ka ti ka han kal ta hnah thial ka mi a thing awmna thlen hma khan hnah thial hmun pui hi a awm a hlai pui pui mai e tlang dung kan zawh thla te khan khat atanga zuk hmu mai theih kha an ni ta an chhuak chho ta hnah thial hmun kha han thleng kha hei hrei ah chem pawh ni se. Chem lian deuh tak ang ai ang a ti tur khan hreipui ang ka ti zawk a, thing han chek dawp dawp mai hi ka hria a kha a han chek zo kha a han tawng thin a tawng kha a ring thin eng emaw an sawi chu aw ka ti Kan ngaithla thin ka hre thei reng reng a kha beng a la tha a ni tih lai te chu. Chuan an han nui tak tak mai thin a. Awi hmeichhia ah pawh tleirawl chhuak tir te hetiang aw vel hi ang ka tia. Engati nge hman chu le tia ka chhuk thla a. Thing phurh nan chuan hmeichhe tanah chuan a hla lutuk bawk hi a tawh. Khan an em te an hnam te kha hmu thla mai tura kai ngai i a, helai vel hi niin ka hria a ka tih ah te kha ka han en thuak thuak a ka hmu bawk si lo. Ka chhuk thla leh kha. A lo ri leh kurh kurh mai a a kha an chek zo an han tawng an han ti ti vel te kha a ring si an thil sawi ka hre thei bawk si lo han nui leh ta nui nasa em em a chhuk lam hlir kha an pan bawk sia ka thing hmuhna an lam pang hlir kha a ka ka chhuk leh ta a an thawm bawk chu ka hre leh a ka chhuk thla zel te khan a ka han ngaithla a an tawng te a hma ang bawk mai khan nui nasa ka thil hriat hi mihring chu hmun tawh lo vang mahse ka kal tho vang ka ti a hlauhna hi chhe te mah ka nei lo reng reng a hrim hrim a kha ka chhuk thla leh ta an thawm pawh chu vawi thum kha ka hre thla. Chuan zawng ṭah kan kihna kha ka zuk thleng ta a ni. Thing lian pui zawng ṭah hetia luang han invakai atanga thing lian lutuk mai lang muah mai pawh kha a hla viah lo va. A kha ka zuk chhuk thla ta a, kan zawng ṭah kihna kha kum khat zet zawt kha a ni chauh va. A ngawih lampang hi a lo pawl tawh a, a chungah khan ding vang vang a kan hawi thihna thing kha bo daih. A va mak ve. A dinna mual nuam deuh mai te pawh kha a awm tawh lo. A dinna ni awm a ka hriat atanga thlang lampang changel hmunpui a zau deuh mai pawh kha a awm tawh lo. Buan pawn pik lutuk kal tum hrang ta chuan chempui nen chuan a kal theih a tih hrang kha mai a. Hetiang ang kha mak hi ka ti a, mahse ka hmu chuang lo va, a hriat erawh chu mihring thawm chu. A ni em em tawh lo nga khatiang ang tlai tawh hmeichhia ringawt mai a khati tih tih thu a awm lo tih kha ka tawp ta deuh ka tawp na ni ta deuh vek a. A ni chu a chu ramhuai thing te pawh ni hmel a mawi a nih chu a. Engmah a han khem si lo chu kihna hnu hma pawh awm si lo a nih chuan lo bo ta ringawt chu a mak. Ngawt mai a. A mak khawp mai. Chu a len zawng kha engtian ngei tih kha? Fit hmun thuma ka han teh let thawk thawk khan fit ruk leh a chan ve hetia fit ruk leh a chan ve hei hetia ka tih te chu fit khat leh tih ai nah sei pawh nia. Fit ruk leh chan ve hawlh tlang tihna ania a diameter kha. Nia a hit tar kha. Aw, a turu riau mai a. A a thinga te pawh kha theihai an em avang khan a hmunah ka zuk kal chilh a, lai hi har chetna tur vel a nia nghat tah hian hlan dawh ila tichuan tilaiah hian kan chek chhum ang ka han ti ang chi velah khan ka han teh kha nia. A a mual a mi a thing lian kengtu mual bo khan a bo bawk sia. A ruam thla zel a thil awm dan kha a ni tawh loh reng reng a. Khang ka rin dan mai mai chuan khang nui awr awr ho khanin a hma pawh khan min tih der a nih ka ring deuh. A chu lo chu han rin tur dang a vang tlat. Chuan chu a thing mai ni lovin a mual boin a bo ta kha a nia. A hma lawk khan chu zawngṭah nen khan a inhlat lo si tiraw? Hlat lo. Zawngṭah luang kha ti hian a invawk ang han ding ila. A teh in teh ta chiah ila fit zan ni vel te chu mai thei. Khatiang ang velah khan kal pawh harsa lo tak mai kha nia. A chhak thing lian pui mai chhakah khan hei chu a kal khangah chuan a lian deuh si ang a tih fit hnih ho tlang zet tur hi ngiau bawk a, a chhak lawkah khan pahnih hi inkar neih deuh hlek hian an ding bawk sia. Khang te kha a vai bo vek mai a. Mak hle mai a. A mak khawp mai. A nih chu chu ni dangah a hma in lo hmu ve tawh tu an awm em chu Thinglian chu? Ka hre tlat lo chu chu. Lo hmu ve tawh tu berah chu driver ka kalpui ka zawng ṭah lo pui a kha. A thi tawh bawk sia. Chu nen chuan in zuk hmu khat a ni a. Chu nen chuan kan zuk hmu a. A ni kha chu naupang zawk chan a chan avang khan bakah driver an nia thing lampang te kha hlawm em em lo te pawh an hmai thei a. Kei khan chuan hla tak tak a zai tur tha deuh mar per pawr ka han hmuh hian chuan ka kalsan thei lawk lawk thin. Mahse a rawn kal ve lo tlat mai a, ka thing zuk teh kual vel na pawh khan zawng tah invawt tla vel kha i ui deuh leh lo chhar ta che ti mai kha ka chhuk thlak san a. A nih leh i zuk teh lai chu rawn hmuh che em? Ka hre lo chu chu a chungah chuan lawn seng chuan min hmu thei ang a, zawng tah a chhar chuan min hmu lo vang. Tlema zuk chhuk thla ve deuh hlek kha ni ta. A nih chu chu thing zai tur angin han tan tai la fit sawm pahnihin tum engzat nge a daih ang? E, tum ruk tum sarih te chuan tai em em ang. A sang awm. A sang tak mai hi ni. A mar pur mai a, ka zuk thleng thla pawh chu ka ngaihtuah chhuak a, kan thianpa pakhat chhim lampang a hna a thawh lai sawn ah thing lian lutuk mar tha lutuk theihai kungah zawng an lawn phei a a chhak rawhung atanga tia an zawh thla kha theihai kungah khan an chuan an zuk chuan kul a tikhan a zar an man thei a a per chho leh hian tang teuh mai a a khawpai in eh. Zawng a tang a nih hi kit ila zawng i phur haw tiang an tia em nen nghawng kawl nen hreipui nen an thawk a khawp an awt kha an kit a mahse pakhat mah thi lo a ti vel a sawi te kha ka hria chumi thing lian bul ka awm ah chuan chulai ram chu ramhuai an duh deuh te pawh nia nge a an mai thei. A mak em mai thil thlen dan kha. A bul thlang deuhah chuan a bul han tia thlang deuhah chuan mi pakhatin ngiau lian deuh mai a kit an ti a chu pawh chu ka zuk hmu a ani te chu fit li hawlh tlang pawh a bul har ah pawh khan a ni ang aw tih lek tur chauh kha a lo nia. Chung i han sawi te chu fit pangai in teh ta ila fit sarih hawlh tlang dawn kha ni a rinawm a fit kha hi a lian hmel khawp mai a fit tuk leh chanve hawlh tlang a ni fit ah khan fit pangai chuan fit sarih hawlh tlang dawn a ni ang. Thing hi ka zai tir zeuh zeuh va a hma te pawhin kan thing zai chem leh hi Fit sarih tih vel lek lek ka sawi hi a ni tlat mai a. Chumi ka zu teh tumah pawh chuan a hei chu lo kit teh reng pawh ni ila a pang a ih an hlai thlak phawt loh chuan heti ringawt ten chuan a pum phel ngaihna awm lo tih te pawh kha Ka ngaihtuahna khan a awm zel a. Chiah mai. A hran pa heng thing zaih chem lian te hi company kan order thei te loh chuan a zai dan hi buai thlak awm ang aw tih te kha ka ngaihtuahna khan awm tlat mai ni. Aw chuan i in zawng ṭah kihna nen khan a mual kha a hran deuh hret tawh deuh a ni maw? Ai a hran a hran dan chu. Heti hian kawr awm thla ta se he lampang side ah khan an ta chu chu a hran dan chu tui hawk luan khawr ang lek te hian ih kha mual a kha lehlam lehlam atang hian hemi ngiau tin a bul lawk ve ve hian a zai thla a ni. A ni tak chu mual Tereuh te ang deuh chauhin a awm ve ni maw? Tereuh te ang deuh chauhin. A ni. A mak mang e. A maw nui vak vak ho kan tih kha ni. Thing zai tur hi a duh em mai a. A mit hi i han ti der lawk tiang. An ti vel mai a ni te hi ka ring ta tur khaw hnung hian. Khua atangin kem engzat vel nge ni ang? Kem thum a tling em? Aw a tling lo deuh mai thei. Khami thing ding a lai tak kha chu maw? Aw chu chu ni se thing phurh nan chuan a hla mah mah a ni. E hla tawh e. E khu kan veng te chu thing tlang a lo ni ta. Hla tak takah hian thing hi a thing tha pawh lo ni sek sek se eng emaw an ram kal haw phah in a a hei chu kan haw lawk tiang a remchang em mai te an tih loh chuan thing zuk phurna chin A nih chuan. A ai hnaiah khan a tam lutuk a. Aw. Thil mak hi chu a awm tlat zel a, mihring ngaihtuahna hi chuan a ngaihtuah chhuak thiam lo ni. A thil thlen dan hi ka kawm pakhat pawh a lo ah hmarcha vel ten tiak ve deuh tawh tih hunah khan a lo ah khan Rohung lian tak pahnih kha lo awm ringawt mai a ro kha. Chuan ramhuai tih nih a nih kha ringa an na vo vel a maw? Naktuk a lo insawn loh chuan inchak lo ang kha ti ramhuai tih nih khan a ngai a. A tuk a va fe leh chuan a lo insawn daih a. Mi pawn an hmuhpui vek a nia kha kha maw? Mi engemaw zat in an hmuhpui a nia. Chumi a thutna hnu thil ṭona thil ṭo tawh ah khan a lo inhung a nia a i tawp mai a kha khan a delh chhiat pakhat mah awm chuang miah lo a mak khawp mai. Mak hle ni e awm hi chu a awm ve a ni. A thil hi an ti thei khawp a heng ho hian. A nih khu lama in awm laiin thil mak deuh deuh tawn te in nei em? A Mizoramah pawh ni sela thil mak deuh deuh tawn i nei em? Chung lo chu. Mak ti a sawi tur hi ka tawng mak tlat elo. Mi in a lawng kawr tui khu kan han tih. Vel a va kal hian chuan thing awnah sakei lu bung lu nei lo thing awnah a awm tih te tin kan meh zawk ngei bul a la zam a te pawhin savawm ni bawk si han kah tak tak dawn a ka silai tiger a han hmeh pau pau tawh lai a mihring hmel rawn pu tlat si khatiang te kha an sawi a mahse kei chu eng a khati lampang kha ka hmuh ngai lo chu ka hmuh mak ve chu tuna ka thing lian hmuh tlai khaw hnu a ni chu. Aw a nih chu a mak ka ti khawp mai eng ka it ka it lutuk kha a thei hai te hi chu khutah te chuan kan duh vak lo hrim hrim a ngiau hi kan duh ber a. Ah khawnge thei hai a nih loh chuan tih theih hun te pawh a la awm ve takin ka han bel chiang hrim hrim tiang tih kha a ni a. Ah a har pekna tur ka han sa ta te pawh ngiau ngei mai a ni tih kha ka hre zel a ih a tum fit 12 tum ang te khan chuan ni ta se a bul lampang fit 12 tum ang te khan chuan a bial deuh ngut in ka ring. A chhuak hnem awm ang hian zai thei ta a tum khatah pawh. A za za tel fe chhuak thei dawn a nia. A pum phei chuan a chhuak tam dawn lutuk a maw. Hausak hausak bawk na tham kha chhuak dawn a thing zai kha. A it e mai a nge in ti der tiang ti se ai me vel in ka hria. A kalpui pa kha Kan hruai ta kher lo ta kha tun hnu te khan pawi ka ti deuh mai mai thin. Han sawi zeuh leh mi min zawh zeuh hei thian inkawmna ang ah te hian mi zawh zeuh hian chi hi nghah a awm ve tawh si lo khawsikin mal a riahin a thi tlat bawk hi pawh. Chumi Ngiau an zaina chu a zuk thlang hle si ni maw? Umm, a thlang ngah lui, lui kha vai sam lui em tia chumi kamah chuan daih a hmun phah pawh a inang lo hrim hrim mai. A bo a bo tawp mai nih chu. A bo tawp, a mual bo in a bo a thing bo in a bo bawk a. Ka zuk kal thlak a eng e chanchin tia ka zuk tih te chuan kal hrehawm lo ram thelh pangngai kha a nia. Ka zuk fiah leh chuan patling in chem ken chuan le kal theih loh chu a awm lo. Mahse bawn deuh Mai bakah hrui tung khatiang ang vel kha a awm thliah thluah bawk sia. Tin, khatiang thing lian te kha chu mi pawhin lo kit sela a hnu hma a vuak en dan tur kha pui tak a ni a. Awm. Vek si lo a khatiang kha. Bakah a bul lam pawh awm tur a nia. A mak hi chu ka ti deuh thin ka ngaihtuah a. Mak khawp mai.